Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Exodus bung 13 na leh bung 14 na. Pathian tan fatir hlan tur. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte zinga fatir zawng zawng, chhulkeu hmasa ber apiang, mihring pawh, sa pawh ka tan serah inruat tur a ni, ka ta a ni e, tiin. Chhang dawidim tel loh kut. Tin, Mosia'n mipuite hnenah chuan, Vawiin Aigupta rama ta bawi ata inchhuah ni hi hre reng ang che u. Kut chak takin Lalpan hemi hmun ata hi a hruai chhuah cheu hi. Chhangdawi dim telh reng reng chu ei tur a ni lo ve. Abib thla vawiin ni hian inchhuak a ni. Tin, heti hi a ni ang a, Lalpan Kanaan hote, Hit hote, Amor hote, Hiv hote, Jebus hote ram, Khawizu leh hnute tui luanna ram, In thlahtute chhechhama pek a tiamah khan a hruai thlen hunah cheu chuan hemi thla hian he rawngbawlna hi in zawm tur a ni. Ni sarih chhung chu chhang dawidim telh loh in ei tur a ni a. Tin, a ni sarih ni chu Lalpa tan kut ni a ni ang. Ni sarih chhung chuan chhang dawidim telh reng reng chu a awmin awm hlek suh se. In awmna hmunah reng reng dawidim pawh awmin awm hlek bawk suh se. Chumi niah chuan in fate hnenah, Aigupta ram ata kan lo chhuah lai khan Lalpan thil min lo tihsak vang a ni e, tiin in hrilh tur a ni e. Lalpa dan chu in ka ah a awm reng theih nan in kutah in tan chhinchhiahna leh in mit inkarah hriat rengna tur a ni ang. Kut chak takin Lalpan Aigupta ram ata a hruai chhuah cheu hi. Chutichuan, he thuruat hi kum tin a hun takah inzawm thin tur a ni. Fatir. Tin, heti hi a ni ang a, Lalpan in hnenah leh in thlahtute hnena chhechhama pek a tiam tawh cheu ang a, Kanaan hote rama a hruai thlen cheu a, a pek hun cheu chuan chhul keu hmasa ber apiang leh in ran piang thla hmasa ber apiang chu Lalpa tan in dah hrang zel tur a ni. A pa te chu Lalpa ta tur a ni ang. Sabengtung piang hmasa ber apiang chu beram novin in tlan tur a ni ang. In tlan duh loh erawh chuan a nghawng chu in titliak tur a ni. Tin, In fate zinga mipa piang hmasa ber apiang chu in tlan tur a ni. Tin, heti hi a ni ang a, nakin lamah te in faten, Hei, engtizia nge ni le? tia an la rawn zawh hun cheu chuan nangnin an hnenah, Kut chak takin a Lalpan Aigupta rama ta bawia kan awm kha min hruai chhuak a. Tin, heti hi a ni a, Farao'n kan chhuah thu a tihkhirh em avangin, Lalpan Aigupta rama fatir zawng zawng, mihring fatir apiang leh ran piang hmasa ber apiang chu a ti hlum vek a. Chuvangin, a pa, chhulkeu hmasa ber apiang hian Lalpa hnenah kan inthawi a nih hi. Amaherawh chu, kan fapate zinga fatir zawng zawngte chu kan tlan a ni. Ti ang che u. Tin, in kutah in tan chhinchhiahna a ni ang. In mit leh mit inkara chal hrenna te nen, kut chak takin Lalpan Aigupta ram ata min hruai chhuak ta si a, a ti a. Tin, heti hi a ni a, Farao'n mite chu a chhuahtir phal ve leh chuan Pathianin Filistia ho ram lamah chuan a hnai zawknain a hruai lo va, Pathianin indona te an hmuhin an inchhir ang a, Aigupta ramah an kir leh hlauh dah ange, a ti si a. Amaherawh chu Pathian mite chu tuifinriat sen lam panin thlaler lamah a hruai kikawi ta zawk a. Tin, Israela thlahte chu Aigupta ram ata chu inral ring ringin an chhuak ta a. Tin, Mosia'n Josefa ruhte chu a chhawm a. Israela thlahte kha Pathianin a la rawn kan ngei ngei ang cheu a, tin, ka ruhte hi heta ta hi in zawn chho tur a ni, tiin chhia a lo chham tir tlat tawh si a. Tin, Sukkoth hmun ata chu an chhuak a, thlaler tawn tirh Etham hmunah an riak a. Tin, Lalpan chhun laiah chuan chhum dingin an hma a hruai a, zanah chuan anmahni en turin Mei alh dingin an hma a hruai a, chhun leh zan an kal theih zelna turin. Chhuna chhum ding leh zana mei alh ding chuan mipui chu a kalsan ngai hauh lo a ni. 14 Tuipui sen kan thu. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte hnenah hian thu sawi rawh khai. Kir leh sela Migdol hmun leh tuipui inkar, Pihahirot hmun bul, Baal Zephon hmun bulah chuan riak rawh se. Chumi dep tuipui kamah chuan riak rawh u. Tichuan, Pharaoh-a'n Israel-a thlahte chungchang thu-ah ram lakah an mang ang ta zet mai le, thlalerah an tang ta, a ti ang a. Tin, keiin Pharaoh-a thinlung chu ka ti kho ang a, tichuan anmahni chu a um ang a. Tin, keiin Pharaoh-a lakah leh a sipai ho zawng zawng lakah chuan chawimawina chu ka hlawh ang, tichuan Aigupta miten kei hi Lalpa chu ka ni tih an hria ang. Tiin. Tin, chutiang chuan an ti a. Tin, mite chu an tlan bo zo ta tih Aigupta lal chu an hrilh a. Tin, Faroa thinlung leh a chhiahhlawhte thinlung chu a inlam let leh ta a. Tichuan, Israel mite kan rawngbâwl lai kan chhuahtir ta ngawt mai hi, engtizia a hetianga ti ta nge maw kan nih chu le? an ti ta a. Tin, an tawlailir an buatsaih a, a mite chu a hnenah a hruai a. Tin, tawlailir zaruk tha thiau leh Aigupta rama tawlailir zawng zawng an za a chunga hotute nen a hruai ta a. Tin, Lalpan Aigupta ram lal Faroa thinlung chu a ti kho va, Israela thlahte chu a um ta a. Israela thlahte lah chu induh takin an chhuak a ni si a. Tin, Aigupta mite chuan sakawr zawng zawng leh Faroa tawlailirte leh A sakawr chung chuang mite leh a sipai hote nen chuan an um a. Tin, Pi Hahirot hmun bul, Baal Zephona hmun depa tuipui kama an riak chu an va um pha ta a. Tin, Pharaoh-a'n a va pan hnaih chuan Israela thlahte chu an han dak a. Tin, ngai teh, Aigupta mite chuan an lam chu an rawn pan phei a. Tichuan an hlau ta em em mai a. Israela thlahte chuan Lalpa chuan au ta a. Tin Mosia hnenah, Aigupta ramah khan thla hna awm loh avangin em ni? Thlalerah hian thi tura min hruai chhuah a ni. Engvangin nge ni hetianga min ti tura Aigupta rama ta min hruai chhuah a ni. Aigupta ramah pawh khan Aigupta mite rawngbâwl hian kan awm mai ange tiin i hnenah khan kan sawi reng lo vem ni? Thlalera thih tlaw ngawt mai te ai chuan Aigupta mite rawng kha lo bawl ta ila a tha zawk tur, an ti a. Tin, Mosia'n mipuite hnenah chuan, Hlau suh u, awm hle hle mai ula, Lalpa chhandamna vawiina a thawhsak tur cheu hi en ngawt mai rawh u. Vawiina Aigupta mi in hmuh te hi kumkhua in in hmu leh dawn tawh lo ve. Lalpan a dosak ang cheu a, nangni chu in awm hle hle mai ang a ti a. Tin Lalpan Mosia hnenah chuan, Engvangin nge maw mi auh le? Israela thlah te hi kal zel turin hrilh ta che. Tin nang pawhin i tiang kha han la la, tuipui chungah khan lek la, Tui chu lo inthen rawh se. Tichuan tuipui chhung lei charah Israela thlahte chu an kal ang. Tin, keiin Aigupta mite thinlung chu ka ti kho ang a, tichuan an um zel ang. Tin, Faroa lakah leh a sipai hote zawng zawng lakah leh a tawlailirte lakah leh a sakawr chungchuang mite lakah chuan chawimawina chu ka hlawh ang. Tin, Faroa lakah leh a tawlailir te lakah leh a sakawr chung chuang mite laka chawimawina ka hlawh hunah chuan Aigupta miten kei hi Lalpa chu ka ni tih an hria ang, a ti a. Tin, Pathian vantirhkoh, Israel mite hmaa hruai thin kha an hnung lamah a insawn ta a. Tin, chhum ding kha an hma lam ata a insawn a, an hnung lamah a ding ta a. Tin, Aigupta mite leh Israel mite inkarah a lo tla ta a. Tichuan, lehlam tan chhum leh zan thim a ni a, lehlam tan zan chu a ti eng thung a, chutichuan zankhuain a tu lam mah mah an inpan lo va. Tichuan Mosia chuan tuipui chungah a kut a han phar a, Tin, Lalpan zankhua in khawchhak thli na takin a rawn tleh tir a, tuipui chu a nem kir tir a, tuipui chu lei charah a chan tir a. Tin, tuite chu a lo inthen ta a. Tin, Israela thlahte chu tuipui chhung lei charah chuan an kal ta a. Tin, Tuite chu an ding lampangah leh an vei lampangah chuan an tan bang a lo ni ta mai a. Tin, Aigupta mite chuan an um a, Faroa sakawr zawng zawng te leh a tawlai lir te leh a sakawr chung chuang mite chuan tuipui chhungah chuan an um lut ta a. Tin, heti hi a ni a, khawfing chah ve leh Lalpan Aigupta mite chu mei alh ding leh chhum dingah chuan a zuk ti mang ang ta a. An tawlai lir ke te chu a thlawn sak a, an khalh chak thei ta lo va. Chutichuan Aigupta mite chuan, Israel hote hi i tlansan ang u. Lalpan an lam atangin hemi he mite hi Aigupta mite a dopui a nih hi, an ti ta a. Tin a Lalpan Mosia hnenah, Aigupta mite an tawlai lir te, an sakawr chung chuang mite chu tuiin a rawn chim leh theihna turin i kut kha tuipui chungah han phar rawh khai, a ti a. Tin Mosia'n tuipui chungah chuan a kut chu a han phar a. Tin, khua a var ve leh tuipui chu a luan pangaiin a luang leh ta a. Aigupta mite chu an tlan kir leh lai takin, tichuan Lalpan Aigupta mite chu tuipui chhungah chuan a paih thla ta a. Tin, tuite chu a luang leh ta a. Tichuan tawlai lirte leh sakawr chung chuang mite, tuipuia um luttu Faro sipai ho zawng zawng te lam chuan tuiin a chim pil ta vek a, pakhat mah chhuak reng reng an awm hauh lo mai a. Israela thlahte erawh chu tuipui chhung lei charah chuan an kal vek a. Tin. Tuite chu an ding lampangah leh an vei lampangah chuan an tan bang a lo ni ta mai a. Chutiang chuan a ni Lalpan Israel hote chu chumi ni chuan Aigupta mite kut ata a chan chhuah a ni. Tin, Israel hote chuan Aigupta mi thite chu tuipui kamah chuan an hmu a. Tin, Israel hote chuan Lalpan Aigupta mite chunga thil ropui tak a tih chu an hmu a. Tin, mipuite chuan Lalpa chu an ṭih a, Lalpa leh a chhiahhlawh Mosia chu an ring ta a. Lalpan kan Bible chang chhiar te, ngaithlatu zawng zawng te tan kan zavaiin mal min sawmsak leh theuh rawh se.